voi na kathu soi tur hi politician te in enfia ngai ti hi karilu om ve thlat maya chu chu soi ka duwa ka soi nga mangem ti hi ka ngai tua kan throi tu senior pui rual ma he tiang thuan soi tur kan niam ti te ka ngai tua amai ro chu kan ram politics in herzel dan ngai to hian he thui soi ngai hin ka hretlat maya milo hret thiam ula in poi ka soi lo tura kai ngai ni mari lo ka kham Facebook a politics group a hian comment pakhat ka muwa chu comment a chuan politician te hi om lo sen chuan kan ram chuan ma so na sa to ngotang atia democracy ram ani na anga ngai to chuan kha comment mol mang tak anga ngai thei ani rualin politician te a beidon zia kha alang thein ka ria ka ngai to na article 3 tak zitani eng fange politician te hi mi puin minrin lo thin eng fange politician te hi ramlen ham ti chetuang hian min ngai tak mai eng fange politics dot ne na chopol thei tur an ngai tlat enga tinge politics khovel ni awang eng kim hileng tur an ngai tak enga tinge politician te le corruption hi soizomani chana tam tak om thei jinga chana pakhat chiang beng bong deuh ne ka hriat chu kan thu tiama kan din thin lo wang le keima ni che thei to pakanin be thin wang hian politician te kan ni turang bakin kan ming che thin ning ka hriam kum sang ni le som ni pathum MLA election a khan MLA candidate pakhat chuan adin na biala khotina cold storage da atiam mi amaya cold storage su khotina lo da thei don ta te reng po ni sel electric bill tunge peang tu mi thie min nge en kolang khotlang den hlok pui don reng em ti lampang kha soi om lo reng renga mi puin than ti em ema an thlang thling ta ngei reng boka tuna hian chu athu tiam chu ati hlo thling thei don em ti atakin kan en me ka ni politician pakhat chuan a campaign line a campaign na in le lo nei chedeu te kha in le lo sak sak in sak sak tiamin measuring tape an pai thlapa amuna anan te chop vel ta thina an lom em a ring tokin an thlang thlinga ban pakhat po phun sak le silo an thim rim zia ka beng thriat a ngei min thrilani a then chuan an nui zat zia min thril bokani chu chuan politician te a vain min ti ming che thina ni tlin kan du luata sarkar kan du luata kan ti theilo top tur kan tiam thina hei hian politics mel ati bal thina atiam tu te chau pon ni lovin midik politician midik ho zong zong thlengin an mel ati bal ta vek thina ni khovel ram khopui zong zong ram chang kang ho kan ti thleng po hian khopui lian ho hi traffic jam a boi ngai mi lo khopui hi anom mang lowang ti tur khopani line keini chuan aizol khopui hi traffic jam om mi lo na khopuya kan siamang te kan ti ula kana sarkar ta chenga ate ulo na saro puisia mi puinu ezatlat an thinarim tlat kan ramanga chuan sarkar hi poisa puk lovin akal theilo reng reng ti hi mi pa ngai tan chon thil hriat thiam sa tur niangai ani line kan sarkar ni chuan keini chuan poisa kan puk ve don lo kan ti ula maro chu ani na taka chuan keini yang state tanga chuan kan budget hi masona lian tham thona khop ani lo hrim hrim awangin sarkar hian masona na thona tur hi central sarkar tang le financial institution danga tangin apuk nge yangai pung claim so ka apuk nge yangai ti chuan kan puk ve don lo ti tu te than sarkar ta chia an puk ula tharuk chung lekin vaibel se sangtel kan puka sarkar lei bani tamkha athae tin ka va support lamani lo thei lo thilani ve tlat khovel ram chang kang bera kan ngai khovel ram hosa ber ram lian ber USA me pokwan kum sang ni le som ni pathum January tha khan US dollar 35 trillion vel leba ane ni India ram nge poyan leba anga state chang kang kan ti tam tak pon leba nga vek chu kan kal dan ni tlat poisa kan puk ve don lo ti tu ten an puk ul si wang hian mi pui benga thlepani kan puk ve lawang ti ve lo tu te thleng khan kan tur thina ni thakhat chungin ku vatol ruk hi kan ti to vek don te kan an tiringot kan ti top lo na sa sia
mi pui nui zatlat atiam tu te an zale zalo chu ka hrelo ma se he thu tiam lo cham na hian politics hi ati mel chiani mi pui ring kan lo thenan thu kan tiama min thlang thling ani chuan contract hi contractor te ran thok leang te kan tia kan mi le sa ti indu sa kan nei ve don lo tin thu te kan tia men pui pui ka ti oi oma kan sarkar ta chenga ate u lo na sa sia tun ma zong zong kan la thiat ngai lo work supervisor te kan ruat chopa department work ming puin contract kan mi le sa te kan pe a heng zong zong i tun ma lo ngai lo restricted tender ai po ten om zo ka hre chiang ten an soi ni dan shura thilti dan kal hanti dona han khin fak dona ni chia silo ma he dan shu la hian kan local value du tho sia chung zong zong sumi pui bum na ni ati velo thleng in politician ni to chung kan tuar vek mai ni party dang te thilti na sa takin kan soi sela kan soi selang chi ha kan ti vele du tho sia chu chuan politician te nu jat bura min siam thina ni na mutur chiang sa restricted tender ko te na sa takin kan soi sela ai ten om zok open tender ko wa a mutur chiang sa open tender ko kan ti kha kan kalpui le du tho sia kan la fak moi zok zoma chu chuan politics hi musit oma a chhuat tlat ani mi pui sarkar thara be seina sang tak nei tu te hi be donga kan siam ani hei ala poi don chaw ani dik chu dik lo chu dik lo ni mai sela a thamai tur ani dik kan te na hi ati tuwa kan te chung chuan ang tika ma dik thei ngai lowang ati tuwa zirat dik lo hi kan te don ani chuan kan ti eng kim dik vek midang ti dik lo vek ani ringot mei don ani chu wangin dik chu dik lo chu dik lo ni mai sela a thakop mai politician te thil tum ber pakhat chu mi puir teril run ne a sarkar siam ania mi pui teril run ne tur chuan an lom zong te an du zong te kan soin kan tiama mi pui vote kan zong thevani amai ro chu ho mi pui te hi ibum to lowang u thu kan tiama ni point kan ti thlotlin ngei thei tur hi itiamang u hetiang kong zong a hian marin fak thu chang lo sela kan president hlui kan chief minister hlui pulal than ho lakha faklo ber te jinga mi an ing ka hria katiang ati chu ati mai zela mani loka chief minister ni to pathum social media rong khai khina tunge dot soina saber an tia ta po chon faklo ber ani pulal than hola dot soi tur an hремang lo thlat chu tiang bok chon congress party hi kan sarkar chon kan tiang kan ti chu ti thin kan ni a amai ro chu sarkar na kan lo siam re to ema wangin chet pel na lai chu kan nei lo thei lo thu tiam ti lo tlin tok lo te po kan lo nei ve mai thei e mi malen tu ma ka soi lo ho iti to lo wang u sarkar na kan siam le ani point iti to lo wang u Mizoram mi pui hian Mizoram hian bum tu ni lovin mangai tu ama mo zo kani ti hi hrengang u pakhat le a chuan politician te min ti chevek thin tu min ti ming che em thin tu chu che theiang ber kanin be thin ni politics is organization ania organization sang anin be thin sumdong pol te hi anin be na sat zia aru ka anin be na sat zia kan hre thei alanga paupon bong sa chungchang ate ara sa chungchang ate thil dang tam taka kan mu ku va chungchang thein maro chu social media te na sa taka anin be value lui lo wangin an ming chelo mei thina keini ero chu lo thei lovin media kha kan chakna narani sia wangin media kanin be yanga ya chu ta chuan na sa takin kan ming che thina ni politics a chuan le lam polte ti chiata ke mani kan din chan theina tur ruam manna strategy hi a oma tulaya political strategy pakat lo tling tak pakhat chu sarkar kal to te zong zong le ram hruai tu kal to te zong zong lak mi lo corrupt fai vek thil thati po nei lo zoram ti chetu ang hiala chuan le mani thaberanga in chuan hi nia he thili apoi tak setin ka ria tuna hian party then ka chuan an hlotlin puya an sarkar pha renga amai ro chu he an aw la bok hian
nakina an mani avuak chia de tho tho karing nakin lo ka chon an ni hruai tu lui an ni ve tho don an soi khove la khan an ron cheng ve tho tho don chu wangin an mani po hian an la chiat pui tho tho karing tlat thalai te hi abikin kum somli nuai lam itiang kum som thum nuai lam te pon ni ome thili kan chik lo na saro pui khopa mak deuh main kum sang ni som ni pathum MLA election don khan kan thian then ka ten social media ti chua turin YouTube ate kan ti chua kang ati in college zirlai ti an koma chuta chuan zo na pakhat an zo ta ka hrenga tuna Mizoram Medical College kan nei chun zet MC so tu minister laia hon nge antia zira then ka chuan purobat romoi roi te an ti mai ni ti khop chuan politics si an threlowa history po an threlowa chung ho ne na chuan thiam takin othum takin lak mi lo chuin kan an chuata roi tu ma sa zong zong ta kha an ta chuan oi lo theini si lo ni apoi mai ni thil ni ne dik tak zok chu hei hi ni kan ram suai tu kal to te jing atam zok kha chuan ram mangai tak tak na in na an thok nin ka hria tun hun khovel chang kang to tak atanga vathli le ta mak pek ngo chi ni lo mak kan pe don ni chuan an hun lai har sana thleng te budget size te mi puidin mun te politics borok zong zong te kha thir ve ka ngai su tiang ngai tu lo tun borok atanga kan vathli ramak kan va pek ko chuan tu ma hi thanom theilo sulai te chu ka soi du Mizoram mi puiten sulai chu kan hriat chian ngai ni he khovela hian tu ma thafam kiman om theilo mishing thafam kim kan om theilo wang bok hian ram in rel bol na thafam kim le ram hroi du thafam kim hi aom theilo reng reng ani khovela ram ro pui ber USA me po khwan ni kuma khan in le lo nei lo vak mei mei hi Mizoram mi pui zat ve ai tam nuai ruk le si nga chuang hi in le lo nei lo vak mei mei zuam ve thowa khovel ram chang kang ber pakhata kan soi thin Switzerland te po khu an chang kanga an economy sang ma fak an lo na deu pakhat chu tual do ram an nia in do nan tel ve ngai lowa khoi ram ma support le do big an nei lowa chumi awang chuan khovel in do puite le ram in kar buina tam tak hi Switzerland ram khopuya khwan in rem dan zia ka an soi fel thin ani ti khopangai san lo chuni ma se then khatiran soi sel na chuan ram then khat dik lo ta ka ro rel tu te tak ngel po do dal ngam lo ram doi zet an ti ve tho an ram a khosak man sang lu tuk te khu an ram mir thei zok ke ta na har sat zia an soi ve tho wani ram soi tu nai dewa ram soi tu te jinga faklo ber pakhat ne ka hriat thin chu Germany chancellor Louis Angela Merkel nuro pui zet mai khania henu hi kumsom paruk zet German chancellor ania prime minister kan tiang hi ni mayang chu kum sang hi le som ni pakat khana cholta a chol don po khan aram mi pui chuan an ui maya Angela Merkel hianin an ram sarkar atangin thil thon engma adong ai lo electric bill ni emo tui bill ni phone bill internet bill engma a thon en dong ai lo ram soi tu ani ba ka nu chung ko nu ber ani angin in chunga le bazar na ati tureng kim ati vek amaina bazara ama pocket atangin engkim a pevek thin chitiang khopa mingai sanom chu ni ya German ni kha din mun ngel nget taka ada ngai sal hoi mem mai ni amai ro chu an fam kim big lo zia chu ka soi du lai chu Ukraine le Russia han buai chia Germany economy that tak nget tak nian ngai kha Russia oila in ngat mai ngamu zat alo ni ve tlat mai ni Russia economy khan thui tak lo ngat tlat chu chuan Germany tran kha ti phet tlat mai ni tam takin Merkel an soi sel phatani tin tuna Germany ral tlan tam tak omna chana khun an pu tlat chumi ka soina chan chu suai tu fam kim thafam kim hi aom theilo chu vain kan suai tu te po thafam kim tu re ni be sei lo wang u a thir tu mi puite ngai poi tu ma thafam kim kan om lo di ka soi du ni party dang thil ti po ni se fak tla ka nei chon fak mai hi a tha kan fak theilo ni pon ngoi mai hi apoi lovin ka hria ke chuan amai ro chu thil dik lo ram ta na poi thei thila chuan nat taka soi sel hi politics a chuan kan ti tur ni chu chu mi puite pon min hriat thi bangai ka hria
in social ton reng ringot kan ti hian in social mi lo ni la thalo ta karo rel tu te social mi lo ni la kan ram hi a cheve kang chumi ve nan chuan opposition ten na takin sarkar kan pein kan social thina ni amai ro chu tuma an ni da ba ka social emo fak luak emo hi thil tu lo ani a midang ti chiat vek tuma be ngat phei chu ke phei chuan ti chia ka ngai lo topa hei hi kan war lu ko wangin politician te kan mel a chethina kan ming a chethina kan ni na bakin min hu chethina ni khovel ram chang kang ber jing ami singapore nen khian kanin te khim thina thu soi tam tak hem min te khim thina maro chu ke chuan te khin le thei lo wa hen ka da thina a chan chu singapore te nen khian an independent kum le kan state ni kum te a in thlau lova an upat zong kan upat zong te chu a in thlau ho lova mar chu an ni independent state ram chang kang du to ka budget le policy siam thei le ke ni india ram state no pang ber pol jing me pakhat hi te khin chi kan ni lovin ka ria chu ti rol chuan father of modern singapore an ti mai thin lee kuan yew an president thin hun rei tak an president thin in a rama shoi dan system ai chuan en ton tur kan nei chuan ka ria lee kuan yew ngai tu na kha a international maya diplomacy thiamin khovel politics in her le economy in her kha aman maya khati lai khan singapore kha china ina chu boka us ne in ngur rengani li kuan iwa chuan thiam takin us lat bok si lo china lat bok si lovin atu popot nai ve ve khan ma ala thiam thlat maya amala dan fing pakha chu singapore chu longchol mun nei thalu tu kania an independent ma de pokhan us longchol mun ro puli tu kani dei to chuan a longchol mun kha man to takin us ho du to gen man tira us atang an sum lak lu tam zok kha china bon le nan an mang le a ti khan an ti lom to na US atang a poisan hu mangin an ram an na tam takan siama chuan an ngai tu wangwanga free trade policy aduanga company lian pui an ram an chalu ta chung ho omna turte an ram mi pui a company sang ron lu tlakin an ram sia mangai ti hria in housing development board adina economic development board te adina chung ho chun nan an thok tak maya singapore ram dum mun zau po nei lo chu khovel khopui chang kang berte singa mia an chuata resource eng man nei vak big lo maro chu an nei chulan mang thiama khovel ram ro pui berte singa mia an chuak ta ni chu tiang anga ram suai the tur vision nei chu mizoram hian amamo a kalphung thar a mami ne dang lam chuang mi lo hi alo mo reng lo mizoram mo tak zok chu dang lam na dik le chu mi thlen thei tur suai tu huai sen le rem sia chu kan mo ni midang chak nam hang tang kai thiam india ram mai ba ka khovel boruak in lum let dan te man pha ram le mi pui ma khongai tak tu kan mo a kalma sa te ti dan thalo ti ve zel du boxi dang lam chuang si lo soi oi om thiam ringot thim zoram hian alo mo reng lo athar hi adik chuan lo chuan apoi thui ting mai ni mi thiam kan ti te kumlama no pangjok kan ti ringot te hi an rin luput manga dik si lo chuan an thiam pau le an thiama lekha an thiama an no pan pau le an ril ru dik lo chuan apoi thui ting mai ni apoi mo ber jok chu ril ru hi ni kan ril luput mang hi adik tur ani a chu tiang mi suai tu chu mizoram hian amamo a mizoram hian suai tu mi pui tam zok du dan le lung oina ringot ram suai tum ni lo mi pui du dan ni po ni sela nakin lo ka ram le mi pui tan thazok turin ni chon huai sen taka kalngam kan suai tu masa then khate nga kalngam kan mamo ni an suai tur te kai suai om mai tur ni lo ni na taka chuan suai tu tam tak chu an suai tur te kai suai hian kan om tak ani ko ran te NGO te kan suai tur ri line an nim min suai zok tak thin te adik lova chu vain kan suai ngam tur ani poisa hai chuak tam thei ringot kan mamo lo at man dan tur dik tak mangam mang thiam kan mamo ni thu soi oi om thiam ringot kan mamo lo ataka bo zui ngam kan mamo ni
tin corruption la ka film ringot thi kan mamoni lo corruption do nga mani kan mamoni ram shoi tu tan mi fel ringot kan mamolo midik kan mamo chak kan mamo chu tiang tur chuan politician ni mek tele politician lani chole zel turte kan siam thata ngai le ani abikin thang thar politician lom le zel turte helam kong aril ru kan pek na sat le angai ka ria mi puirin lo nan chau in siam thalovin ram le namdin mun ngai tu tak tak na wang zok hen in siam thang u thingpui dai man lawang chu mo point kha che ka soi to ang hetia politician te le ram shoi tu te chungchang kan soi rual hian mi pui lam po hiat in siam thana tur kan nga ve le thon in ka hretlat Mizoram hian ma son ve tak tak se kan duwa midang te ruala kalve kan du tak tak ani chuan dik nei kan du tak tak angaya dan angaro rel na rule of law te kan du tak tak angai kan du tak tak em ti hi in ngai tu te u ka siat chian em sarkar hian sarkar nala na reng hi dik takin kalpui se ti hi kan du dan ni vekina langa ma se ke ni chung kuai ro chu kan fa te chu ke mani chu minister thil ti theideu tu mo hian min soi pui se ol samte min lu te la ti kan du vek contractor nge in thattakin contract hi thok ro se ti hi kan ngai kan du dan tlang pui ni lan lai hian contract kan nar thei lo deu vek dan hi khau taka ken ko ni se ti hi kan du dan ni vek mà sẽ cái mà nên cần bộ chia chuan khẩu lúc là viên cal xe mình ngay đâm thì sám sẽ thì cần đủ đàn này để xem traffic rules ấy là chiang lúc mi đang là cái chuan khẩu đây viên cal xe cần đủ mà sẽ cái nên cần bộ chia về chuan sinh khát rồi tụi này chuan sang khát ta lên mình niệm rồi mình sẽ thiêm sám rồi cần tiếng ngar mấy này rule of law thì cần đủ tắc tắc là về một số cái chuyện investigative journalism kan lu chil ve zok lai khan hillsgate chanchimbu kan ti lai khan ka hriat chian chu investigative journalism hi tha kan ti tlang pui vek ma se kan department le ke mani aron khoi don chuan tha kan ti lo vek suril ru chu kan siam thata ngai ni midang la ka dikna kan be se ya kai ke mani ro chuan dikna pal zut kan hre si lova tong kam pakhat a oma mi pui mil tok zel ram soi tu kan nei ni ti hi Mizoram hin adik thui viau tlatani guest connection chungchang ka boi pui thina diklo ta ka ti thin agency then ka to man na sa thing ka fight beka ne na po ka changa ma se mi puin an fight ve ngam tlat lo kan hena ron thlen tam tak hian an fight ngam tlat lo shoi tu tha kan du chuan ke ma ni kan that ve ngai ni huaisen angai bok dikna len chuaka thalo lai siam thaturin huaisen taka thil diklo do dal ngam kan ni angai Mizo Christian te singa hian sual do ngam si lo nat taka mi dang dem ching kan tam lutuka sual do ngam te pe chu mi khir kan ti dai chu wangin heng song song hi kan siam that angai ni atop na berata na ka soidu pakat chu kan buk lung hi dikrose thil kan te na hi dikrose India rama state no pang berte singa mi India ram chu khovel nga ya chon ram troi nok lutuka le dia chu tiang kara po state no pang berte singa mi le state te berte singa mi chu kan ni a nắm lệ sa khuai na achil nei na asoi ram kan le le tang hala chu wangin media khovel kan mutin khovel ram chang kang pui ten en hin in te khin lovang u anni hi chu in cheina ba kan tluk don lo in cheina ba kan tluk tak tak thailo anni el phatur chuan kum tam tak kong thui tak zo tur kan la nei ni kan footballer larber lian zuala elzeta tele messi hi te khin ngot lo tur ni ti na ni chu politician tele Mizoram mi pui hi nasa takin in siam thaila Mizoram politics a hian pathian ram lo thleng ro se kalome